kumsang ni pali khan Florida State khu thakhat le achan vechung lekin hurricane thlipui rap thak takin voili lai anuaya bungrua in le lo le sarkar thilpoi mo engemaw zat achhia mitam takin an in le lo an chan bok ani sapo hi chuan an mani mai baka an bungratam zok hi paisa engemaw zatin insurance an ti thina chhungkaw tam tak chuan an in le lo chhiate zara insurance sum tam tham tak an la thei thina hemi trumpo hian chung thil boi pui chuan insurance company lampo an boi cher hle tun trum kan case achang tunu kumsom ni pangami Katie Froeschle po hi Farm Bureau Insurance Company nuai thok ania Florida State University College of Business atangin kumsang ni pani khan Department of Risk Management a graduate at namasaberatan he company nuaya hian adjuster na athok ve meka atuina lamani boka nuam ati hle adjuster te na ber chu insurance policy leitu ten insurance claim an siam changa thil thlendan a hmunawa fin fiale an sum hmu tur om to company le customer te in car soifel ani bera keiti chu a hna zom fel chi atia hurricane na tak aron thok zui ngal mai boxia na angain aol man meu lo November ni som pani kumsang ni pali khan North Tampa Florida in pakhat chu ain chung thlipui na ti chiat thu report aron luta an poisa don turte an ron dil ve wangin endik turin office lamin KT chu an tira zirtop ni ania KT chu a thian tenen zan lama len chua pa zan ri ei ho turin ro manna an siama ti chuan zan lama chuan a thian te chuan an lo ngak rana ma se an hun tiama chuan KT chu aron lang ta hau lo mai rei ngialan nga nuwa po KT chu mu tu reng om lova an ngak thon ta thak maya nathila abuai deute ani ringin ngai thatlo na em po an nei zui lem lova an ngai ven chun zom ta lem lo chu tiang che chuan khodang om anu le pate point KT chu an lo bepop thei big reng lo maya an mang angin a thian te chu anan bekwala tuma an fanu chin chang hria reng an lo hau lo mai zirtop ni zana anin mu khom na po akal ve lo thu an lo hril hnuwa phei chuan KT nu le pate chu an ngai a thalo tak zet to ani heti hun lai hian KT chu kumli lai alo kop to abial pa nen anin thenna alrei lutuk lova ama ain chom zo boka chungte ban boi lovin amain a khosa ve noa chutia meichhia ma ni chawa om le ngal a chin chang engma hriatan ni tak lova chuan ngai tua ana zual hlea a chungte chuan a ina kala a chanchin wanga event turin a thian nu emi chu an ngen ta top maya ani chuan chabi spera lo kol hlau boka kiti na chuan awakal ta in chung chu an luta alo fel fai thlap maya azote in choi tur nei lo wangin KT chu zana a holo nge ani ti a hrethiam ngala fin fianan apindan le bolinte an en kwal lea KT sul nu tharlam reng mu tur awm lo emi chuan ama maya ma han lak chu thil ti chinin a hretalova KT nu le patena chuan thil omdan awashiat tirta a chungte chuan arang theyang berin KT bo thu chu police nena an report ngala a bo nia akhal Chevy Impala maroon rong chu an zong ngal boka police te chuan KT thona company lamte chuan an be ngala zirtop ni chhnu lama Tampa in pakhat 1503 Mulberry Street in chung pop endik bak nadang an pek lo thu an lo soya chuminia KT hun mandan ni an hriat chu heti hian an lo soya KT chuan akal na mun tur chu a hriat mai lo wangin officer thian nu emi chuan map en pain phone kal tlangin a hril noka a topa chuan awa thleng phei tange ngeya amunawa thlen lai hian in chunga tangin ama betura mi pakhat lo chuak a mu thu soin phone chu ada zuya chu KT chanchin an hriat theina nung ber anita ani KT nu le pa de chuan police kuta in a chanchin lo ngai chan top chu harsa anti dewa KT kalna chin an hriat nu nun ber
1503 Mulberry Street a chuan chanchin engemaw tak hriat be sein an vakal taroi maya avakal na in lua tu Jason Funk le Pamela Hinsite hena KT pa chuan thilom dan te soifein an fanu insurance company a thok zirtop nia napai mo wangin anina chuan aron kal thule abaka chinchang engma an hriat to lo thu chu Jason le anupuite hena chuan an soya anni nu pa chuan zirtop nia chuan ina anom lo thuin an lo changa tin anin lua chuan in chung papa om an hriat lo thule insurance lam local tur thu chu in nei tu pa point engma a soilo niin Jason ate nu pa chuan an lo soitlat maya angai na shelo takin KT nu le pa te chuan in chu an chua sana arem chandan angin anan zon chunzom ta zela chutia thanem ngai taka an wa kwal na lama chuan Mulberry Street atanga hlalo te bar pakhat kota KT car chu an mutanol maya rang takin police an ko ngala car chu rem takin ain hunga achunga chuan car chabi alo om thlap boka achung velte chu uluk takin anan endika envelope ruak ti lo chu engma mutur awm lo car hnung savom bom lamanan en lea police te phei chuan arwanga om mayangem o tin be seina sang taknen thin phudep depin anan honga ma se KT chu mutur reng lo om chuang lo a beki alo let ran maya police te chuan bek chu anan endika achunga chuan paisa le credit card om lo ani ti an hret heita chu ti lo ni ta ka chuan KT chuan rukru atong nge ani an ring ta amai ro chu khonge ama KT chu misualin an rubo nge nia atlan bozok enge thil omzia kan hriat du chuan khongai in like ka han pele lokila tin he channel hi irola subscribe lo ni chuan khongai min an subscribe sak ve bokla notification ka yon phei chuan video tharlo chua piangin ifar zia theidon ani police te chuan KT nu chuina konga tangkai thei turinga motala om takin tin kar chung chu uluk mangkhengin anan dap kuala ma se fingerprint emo engma thilpoi mo an humai lo amai ro chu enga motal mu chu anin be sei tlata wangin anan dap kwal zela a motor steering a vun them an mutanol mai ti chuan laboratory lama endik turin an thon phei ngala forensic lam mi thiam ten DNA test nein chu vun them chu anan endik ngal zunga KT DNA le midang pakhat DNA in pol ani ti an hret heita KT kar chung chu a fel fai thar maya an mi bo chuan eng po lo tok ta se kar chunga chuan eng thil rap thak ma a thleng lo niin alanga hei hian nu chui na ati hau tak zual hle ani investigator te chuan kar an charna bul hnaya mi te chu thuan an zot fia mingama zat an kom kwal hnuwa thilpoi mo tak an hre chuak theita KT car chulai hmun ron da tu chu mun phiat tu pakhat hian alo mu fu hlau maya mipa fitruk bor vela sangani ti a hre theya abak thil dang hriat nei vaklo ma se engma shelova ar kho thim dai mi ai chuan meltur lamtal an hre theita nu chui tu te dan chuan bulchan na thatak ani investigator te chuan KT kalna chin an hriat nu nun ber 1503 Mulberry Street le a karan charna borvel te chu anan dap kuala detective Chuck Mesuchi chuan Hillsboro lui kamvel te chu an shoot uluk deu bika van nei thak takin thilpoi mo tak a mut chuak ta hlau mai asi data an chun kwalvel na lama chuan tuya brani om takhi awa mutta vuai maya ihile tin an bi uluk le dewa meiche kor nuai nge ni ti a hret heita rang takin a thopui te a hriat tir ngala tui thiam ho te anan zuang thla sapa ti chuan hlau thonang ngein KT Froeschle ruang chu an mutsuak ta ani medical team lamin autopsy anan tingal chara KT chu tuya chuan dar kar som thum lai om to ni ti an hret heya tin pong suala tok nge ni ti an hret hei bok
atukhuma man ro bil lama chutna hnu ma an hmua misual chuan a tha hnuwa keiti taksa chu tuya apai ani arinom hle examiner te chuan keiti lurua hliam om dan te chu anan zir chianga nu chui tu ten siam sheinga matal mu chua chu nei hlau sela chuan keiti tha na man ruwa ani le ni lo hriat ol sam viau dona amai ro chu tiang chu engma mu chua om silova alua hliama tor dan po chu chiang taka fin fia hlei thei ani lo nu chui tu te chuan uluk takin anan chui zela misualin keiti a tha na mun tak chu hriat le alo chulta aruang chu eng chen chia rei nge Hillsborough lui pui chuan alo len kwal to ti hreturin investigator te chuan ma anan la le ta tuiluan chak zong te anan zir chianga keiti ruang chu darkar somthum lai tuya om to wangin darkar khata eng chena chakin nge ruang chu tuina len thei ti te anan chuta chuta tang chuan a thi na mun tak chu chui chhuat thei anin be sei ani chutia physics manga an chut neu lai chuan keiti ruangan hmu na lui nar lama tui khwa anan hmu chuak hlol maya keiti ruangan hmu chu hun lai vela khan chu tui khwa chu a in khara wangin lui luan dan speed po chu a chut hlei thei tatlat lo maya tui luang chu a khawlem lo wangin an pai na mun chu a ruangan charna lai nen ain hlat vakin arinom lova zeldin thu bak eng thumum ma aom thei talo ani Hillsborough luya keiti ruang an charni tangkhan keiti kalna chin an hriat thein nung ber a ruang an charna tanga fit zabor vel chawahla 1503 East Mulberry Street chu poi khoina hmun ani thei ti hriain police te chuan an vil uluk hlea a in vapan nialang alua tu Jason Funkale Pamela Hins te po chu thuan zot fia deuh seka anni lain zir top nia chuan ina anom lo thu bak seitur dangan nei meu lova investigator te chuan chuti ain lua tu te berin insurance company an ko lo thu an soi reng mai chu an oi ta chia lova kiti thian nu lain akal ngei thu le phone anin shil fia dan zong te po chiang taka a soi thei sia wangin 1503 East Mulberry Street in chung pop chung chang ron report tu chu chui chian chulin an sheta ti chuan keiti thona company te hena chuan an record hlui te chu anan highlight tira an company ron betu chu in lua tu Jason Funkle Pamela Hins Tenilovin in nei tu pa zokani ti an mutsuak tarup mai chu thu chu keiti pa Jeff chuan a hriat rualin in nei tu pa chu ama nge in vamua thuwa zofia adua nu chi tu te chu alo vakal khala in nei tu pa chuan insurance agent chu a ko ngei thu le keiti chu a hmu lo thu alo soya investigator te po chuan anan kom velea keiti thalak te anan entira in nei tu pa chuan a hmu po ala hmu ngai lo thu soin a thina phei chuan in nam hnoina pakhat ma anei lo thu war takin alo soya amai ro chu ain lua tu te hena insurance agent a ko thu po alo shil shemi alo chu investigator te chuan mak anti dewa keiti tha ani lai vela om na te anan zota anrin hlel to te lul nen abula ve te nen lam a soi thei ta ka wangin hanrin hlel zui chi ani talem lo chutia anrin hlel tur nei chun alo film le taxia chuan zui tur dangan dap kwal lea ma se rin hlel tur nai vai han ben thlor tur an she thei mai big lo keiti kara abekan hmu chua khan a credit card om lo wangin man tuman om le om lo te anan chui lea an rinang ngein tuemoin chumli lai manalo tum to ani ti an hmu chuak ta investigator te chuan chung keiti credit card man na hmun te chu an pan ngala ei chop dor pakata CCTV record atangin anan endik ta keiti card mang tu chu mipa fitruk bor velani ti an hret heita CCTV a chuan a hmelalan chian lo wangin dor ngak tu hnena chuan chu pa chung chang chu engemotal hriata nei le nei lo te anan zota vani thlak takin alo la hret chiang ngang maya card mang tu pa chuan a bial nu card ani thu soin risita chuan a hming alo sign thlapa a hming sign chu anan en nak chuan an be se lo lutukin
voi nge mo zat thuan lo zo fiato 1503 East Mulberry Street lua tu Jason Fang kaming alo chuang kal mai investigator de chuan in lua tu pa chu poi khoi tu ani nge an ring ta engkim in chan na mun 1503 East Mulberry Street chu anan dap ta ngala in hnung lama chuan mei vap thanem tak an hmua mei vap kara chuan carpet kang them le kong shen bakal an hai chuak boka me che kong shen kang bang ani ti hai rual ani lo investigator de chu in chunga lutin anan dap kwal lea in hnung lam kong kapuya chuan thisen wal ni om takhi an hmua silinga thisen perna hnu ma an hmu boka thilom zia aron lang chho chanta chuta highway toll an ti mai manchoy kong puya an tlan na receipt KT serial number mga poisa pek na lekha them hian mu chuak le ta zela tin chuara KT business card alawin zep chat boka nu chui tu de tan chuan khodang hoi angai talo ti chuan tual than man ruwa turo mang chu anan zong ngala bike exhaust fai de sar chuan an mit ala tatlat mai exhaust mor lama chuan KT lua hliam man ro bil deuh hleka vuak na hnu ma an hmu nena in mil tak thir kom hi aoma medical examiner te chuan bike exhaust chu anan zir chianga rinlok angein misual hriam hrei man KT lu vuak na man ruwa nge mai chuani ti an ron nem ngeta ani ti chuan investigator te chuan Jason Fang ka chu in puan tir ngei tumin anan thut chil taran maya ai ngama main asni karbun laya chuan thisen perniom taki an mungal ringot maya pekhok chu laboratory lama anan endika mishing thisen ngeni ti an fin fia theita ani KT kara envelope an hua chuan fingerprint a ombe sein chemical pakhat nin hydrogen an ti chu anan kap hu hlapa an be seyang ngein KT fingerprint baka Jason Fang ka fingerprint an muleta ani amai ro chu Jason ave thung chuan KT chu mu po ala mu ngai lo thu le athi na pe chuan in nam noi na pakhat ma nei lo thu sein ala tang ve na samaya tin poi khoina thlen lai hian lui lama jet ski khala akal dai thu a soi boka chuta phatsatlia mai chu du tok lovin ina chuan om ngat se KT chu achan thei ein rin thu te ala soi da deuh dewa a kon fi viau mai amai ro chu phasom sari ma se investigator chu fin fian nei thato ka anin ngai ve to boxia Jason Fang ka chu ti mai tal chuatir an tumbi khau lo an ti dik nge ani ti fin fianan asul nu te thlirin a chanchin chu anan chui zaw le dewa KT thi mani ni liam ta khan Jason chu a hna tanga bana ni ti an mu chuak tarup maya abil nu nena an poisa khol sala anin luana deposit tan an lo mangzo vek to bok nen khatia a hna chan ril ru halai taka KT an muthut ka athin rim shik thlak nan a mang ta ni nge in an ringa a credit card mana tumpo chu a mol le film khur lo wang lam ni lovin asum ma mo na asang heavy to a ain veng zo tangang lo nia an ngai ani ti chuan investigator chuan thil thlen dan ni lang chu heti hian an rem khom theita KT chuan akal na tur kong shil tu a thopui phone a biak hna chuan a in zon chu a mu thu sein phone ada Jason Fang ka churon chuakin KT chu alo dong songa heti hun lai hian anu pui pamelai chu na thokin a chuak ani KT hna chuan anin chung pop chung chang te chu soin an kom tlang nel vel phota ti chuan aya chiang zok en turin in chung lama anin zui luta in chunga thil thleng zong chu hriat vek thei ani lova amai ro chu in chung thleng thisen perdana tang chuan bike exhaust chuan KT luan na takin avua ni ti arin thiam thei maya chutia avuak thluk nuwa chuan KT taksa chu in hnung lama anu chuaka in hnung kong kapuya chuan thisena kai pha nge a ti chuan anin bul lokaluya chuan arwang chu apai ta ani
KT ruanga pai nuwa chuan akar chu khal chuakin anin atang hlalo te a bar khota awa pak tha KT bag chunga paisa le credit card te chu ala chuaka in lampanin a hole ta ina chuan apoi khoina sul nuwa lo nuala wangin a chengal chara KT thisen perna carpet le KT thomno te chu in hnunglama a hala tual thana na man bike exhaust pot chu fai theyang berin asil boka a phekok buna chuan thisen a kai nual boka han chu ve bok ma se are kim thei talo ani asul nu chu thup kim thokata in hriat nuwa KT credit card chu a mang tariap mai sia chuta amol ve wang shim nge a cho wang kan ti jok don risita chuan ama ming nge ala sign zuya investigator ten an chui chua thei pha ta ani KT thir tanga tharuk zet aliam nuwa forensic test result sang te chu alo chuaka Jason ate in le a phei khoka thi sen kaya te chuan KT DNA mu chua ania tin KT steering wheel a vun them an mu po chu Jason fangka vun nge ani ti an fin fia thei ta bok ani Jason chu KT thina chuan in nam noina nei lo thu soin phana saviau ma se atopa chuan atang tluan thei tangang lova shemna nep zok tonin be sein kota chuan guilty plea a the luta dam chung lungin tang tura chung thu rel saknin parola chua phal sak ani don lo ani